tang san na lo lagin a chet po chu a che thalei thei to lova chi hua school lampang an lo tlan lu rualin strike academy lampang po an lo tlan lut ve le ngala zia u le mobile te chuan tang sana chuan enge an check hal wata a hliam te chu en kolin an chol hadam tira nurse chuan anun na tan thil hlo om lo thu soin nin hi khat hnuwa ngai a o le thei tur thu a soi rual chuan a chu san ngala chuti lai chuan chi hua school lampang chu an kema an lo kala tang sanan a u naw nu huwa u nun na a chana wangin lom thu sei tu ma lokal an ni ma se mobile le a thian te ho chu an lo thin rim to bok nen kalbo hal turin an tia chuta huwa u lo pen chuakin a thil a thlak tak awang khan a in thiam lo thu te chu alo soya zia u le a thian te chuan in lem chan kan ngai thlapai lo ti pa in an kem chung lama chuan an lu san ta ni ni thar lo her chuak le in strike academy lampang chu an che tha chho hle a an tumpui te chu ne lo nei lovin an tlang chho zelani tang sana po lo tha chho le tranin ma se ala dam chen che alo awagin game pa ngai ero an la khel tir hri lova ti chuan school of florals an tum ni alo thlenga an ni ho po hi tian sui school ang khan mai chil hang vek an ni an martial soul ero plan ni in controlling branch vek an ni thung strike academy lamami huang en le jingling te chu alut ma saber chuan olsam takin alo hnia adota strike academy chuan tailong tir lutin floral school ami mu yang teng chun hnia tum don ani tailonga chu akut le kia manin mu yang teng chuan olsam takin alo hne le ta a ti chuan azonin pathum chu an hne ta a floral school chuan strike academy chu nep an ti in an nui zat to hle ani ti chuan master te chuan ma hong jung chu ring chunga luta van he vek turin an tia hei hi tournament an nei atanga avai khat lu ve na tur ania a hlimpo a hlim sang hle ani ama hrelo tu te chuan a game khel an lam hu ngai lo awangin strike academy chu beidong tain in zir tir experience nei nan an lu tiramo an lo tia thren khatla chuan a thawin in sualmi ani lo tin an lo nui so a ti chuan mu yang teng controlling branch le ma hongjun storm attack branch te chu anin ma chon le tarana ma hongjun in a sol ring ati chu chuan a zuam ang chu ani ta hau lo sol sek level somli pakhat lai alo ni to a chuta mu yan chuan ma hongjun chu manin midang ati ang bokin leibuak nan man atuma ma se hongjun chuan a meyal chu ti chuakin a plan zongsong te chu akang ral ngal vek mai ti chuan asa ti lutuk chu a beipo anin beibu malma chuan atlom hal tawata ti chuan ma hongjun chuan floral school te chu amalte tein a bei chho zela school dang hawin an bei seilo ang dewin a chakin a bei pui te chu an he so par hle a ti chuan an leader yozi chuan ring chung alo luta a level hi level somli pali ni in controlling branch ani level somli pali hi helai qualifying round lut zinga I chuan asang ber ania ti chuan ma hongjun level somli pakhat storm attack branch le yozi level somli pali controlling branch te chu anin bei tran ta a ma hongjun chuan chunglama tran a khua yozi chuan tlan chiat na tur le chet na tur omlek lovin alo dang chep ve bok yozin chu a planin tangsana plan angkhan meyal a huat lo awangin ma hongjun chu angam par hle a ma se ma hongjun fair phoenix si meyal satlia top chu ani haulo vai khat nika a plan zongjong chu a thiat dar veka a sol ring palina phoenix strike amhang don tia chuan tangsana le mobile te chuan in beng dai deuh turin an lo tia phoenix strike aya among tam amang tani ti chuan floral school an captain yozi chu ni ko hrelovin om hala ti chuan an zinga chakber an captain an he ta ka chuan an ni school lampang chu an tlom ta ni huwa alo langa tangsana bula kalin afala biak adu thu asoya midang mulo na turin an bullo kango a chuan tangsana chu akalpuya chu huwa u lo ngai zong tu feng zia tian chuan alo murenga
ti chuan hua u chu in herin ring chunga khan anun na engwanga chan nge ani azota hua u hian tangsana hi a ho hle a ma se khami di atang khan a huat na chu duna a in thlak ta deya tangsana la a talented ba ka alo che jok jok lo nen ring chunga ama ho em tu a chai tlu chu ani te der mai ma se tangsana chuan khami nia a chan chan kha tournament ania melma in be ni lovin chu tianga feelings tranvak anei lo thu asoya chu tiang thu a sei chuan hua u chuan alo be sei sang ve to bok nen angui ta ruai maya kalmai an tum lai chuan hua u chuan a ke a chui pala tangsana chuan hua u tlutur chu alo mandinga an in him hnai hle ani chu ti lai chuan zia u chuan tangsana chu alo zong ve me ka an ni panhi in si cha ta an ding dun lai chu awa hu bok chu mai chu ni lovin zia u chuan hua u in tangsana bianga a fob lai chu a mu zui boka chu vele chuan a love sick heartbroken po chu a thlau nga la chuta zia u chu muin hua u chuan chulai mun chu a chu santa ni tangsana chu wakal phein a in rin lo laya alo fo thut wang ani thute chu soin a thiam thute chu awa soi mol mola chuta zia u chu kal phein tangsana dara a chila a voi khatnan tangsana chu a fop ta a in beina mo lampang lo lang vele in Strike Academy chu angai ti ang bokin an che thale hle a azana chun soi hoin school som panga an oma som pakhat te chuan an ti zo to a ti chuan in beitur pali an la om ti na ni chu chung zinga chuan tim chak preliminary a an la tum lo leiting le senfeng school te po an la om ani atu ka chuan Strike Academy chuan leiting school lightning element how an tum don ani ama sabera Strike lampanga tang chuan tailong an tir chuaka a in be puipa chu olsam takin a hne khal mai bok aduta tailong be turin leiting lampang chuan zia chun an lo tho chuak le a tailong chuan zia chun attack na te chu tur chuakin a hun a thleng vele ta a ti chuan panhi chu tom to photin a pathum na tan leijiu chong an lo tir chuak le a tailong chuan leijing chu hne lovin Strike Academy lampang chuan jingling an tir lut vele ani ti chuan leijing leiting school le jingling kin attack branch te chu anin be vele ngala jingling chuan leijiu chu hne in leiting school chuan leimi an lo tir lut vele a leimi chuan jingling chu olsam takin alo hne vele boka ti chuan Strike Academy chuan zia u level somthum pakwa storm attack branch chu an lu tir vele a zia u po chuan reilo te chuwin a bei pui pani te chu an hne vele wata ti chuan leiting school chuan an vice captain leidong level somli pathum controlling branch chu an tir lut vele a anunga tangsana solbon angtak 8 spider angkha anei via ma se hei chu solbon nilovin a martial soul ani thung ti chuan leidong chuan a lightning hmanga manin zia u chu atlom vele ta a tangsana chuan zia u chu apom chuaka mobile lut tur chu tangsana chuan phuba langei turin a hrila ti chuan leiting vice captain leidong le mobile Strike Academy chu anin be vele hala leidong chuan mobile chu a lightning hmang chuan free ang tak siamin alo man beta ma se chu chuan an captain mobile chu man het zolovin a om ding lamnak ru cherop khopin a hneka leidong chu thlok phein an pia bang chu avadenga
ni ko hrelovin a om halani an teacherin a hmu chuan a thinarim na sakher mai an captain Yu Tianjin chuan alo dang hal wata ti chuan an captain Yu Tianjin chu alut vele dona team captain ve te fair takin anin bei dona ni Leiting school captain Yu Tianjin hi Soul Sec level somli pathum Storm Attack Branch Martial Soul Blue Lightning Dragon ti chuan team thra captain panhi te dai mobile le Yu Tianjin te chu anin bei hal ta mop mopa an ni captain panhi te hi Storm Attack Branch ve an nia an tha le an bei dan ti thlenga ain an em awangin anin he tok ngar hle ani ti chuan dai mobile le Yu Tianjin te chu reife in he tok takin anin beya a top nan an panhi chuan an power chak ber ve chu som khomin alaya tak a in mufu a chu chuan ring chung le an che vel te chu ati ngor dora ti chuan thil khu a zo chuan captain panhi ring chunga mi te chu lo lang thein Leiting school captain Yu Tianjin chuan dai mobile chu chak ati thu a soirol chuan a hma chun a thluta a ti chuan Strike Academy captain dai mobile chuan hena a changta ni an ho chu Senfeng school ami Fengzio chuan alozuya Senfeng school ten an bei puitur anin hnu do awangin Strike Academy le Senfeng te chu atopa anin bei do nani chu atuk niin Fengzia chuan tangsana chu dai mobile le Yu Tianjin te in bei anga mipa taka in bei puya alo chawa Fengzia chuan a chak lo chuan a thian te ho po chaklo anga puan an ni hal vek tur thu a soibok tangsana chuan chu tiang thil mania thu thuk na siam chi ani lo tin alo nara ma se captain dai mobile lo kalin a chona chu pom turin alo tia ti chuan tangsana le Fengzia chu an school aiwa in bei tur chuan an titta a chak zok chu midang lo lu bel to lovin chak zok anga puan an ni don ani ti chuan ni thar lo her chuak le in Senfeng school le Strike Academy te in bei ni chu alo thlengta a ti chuan ring chunga lutin an Martial Soul chu an ti chuaka Fengzia hian tangsana hetia awa chona chanpo a mai chedu em mai huwa in tangsana a fob lai a hmu awangin hubalak nan le tangsana aya a thazia lantir a tumwang ani ti chuan tangsana le Fengzia te chu anin beina sa hle a an game chu a rei tiala tangsana chuan a hne lo ta tial ngai Fengzia chuan hnuai lama a thlamhang chuan a pei thla a tangsana po chuan a blue silver plan hmangin Fengzia thlok lai chu man alo tum ve boka ma se a han thlen ma chuan a attack na te chu alo thi chile ngal veka chuta tangsana chan chet je chu ama chaulo pon a n2 te ho po chuan an hre chiang hle ani chuta Fengzia chu a chakro pui mai si a lodang zo turin a kut zuan eu hen le a Martial Soul Blue Silver plan chu an man tlak lo ti a hre chiang si a
chu tiang thil ani ta ka chuan apa in man chu a phal lo a kut veilama mi hotian hamar chu ala chuak ta a ti chuan tangsana chu twin martial soul ani ti an hria chuan mak an ti hlom kher mai chuta kara a second martial soul chu tool martial soul a changber hotian hamar alani le zelbok ma se atu ma chuan tlom an tum hau lo an pahnih chun an in bei chun zom hal ta char chara ti chuan fengzia chu leya lo chukin tangsan hma a chuan atinga tangsana chuan hu ianen inzomna pakhat ma an nei lo thu soin fengzia chu ni ko threlowin atlung hala ti chuan win element senfeng school le strike academy te in beina chuan strike academy te chuan hena an chang le ta ni ti chuan emperor chuan thu soina nein strike academy te chuan game hunom tak tak an lo lan tir awangin abek takin an chunga lom thu asoya ti chuan emperor chuan an ni ho chu an ram timhing thatu an ni thau theina turin du sakna a hlan hloma final arrow martial soul city a omdodin crown prince ziu ching he chuan hruain atroi omdonani tin an mani vekhim tu turin royal troops zanga ten martial soul city a an vathla donani qualifying round an zo chuan master uzia chuan bb dong spirit hall ho tu awa mudona master uzia le bb dong te hian thon thu lo nei ve nual toin tangsana angthawa martial soul panhi nei ani uji lo langin pona martial soul city a thla tu turten an nga thu alo hrila pona an va chu chuan an zirlai mobile le a thian te ho po an lo om kim thap to a ti chuan final round a in bei turin martial soul city lampang chu an pan ta ni chuti lai chuan spirit hall ho chuan tangsana chu a talented mai ba ka an mel malian ber tang hoa fapa ani ti an lo hrele zel poknen grand solen master level panhi mai ba ka soul master engamo za tirin tangsana chu that turin an tia tiandu empire lo lang lein sipai engamo zat nen martial soul city lampang su an pana fengzia po chuan anula chai lai huwa u po chu bansan ala tumbi kha olo an intiam na agin tangsana chu helo ma se atan chan sala omem ti in azota tangsana chu hotian tribe ani ti an hria chuan an khing phalo po chu om ti hle in kongkhar chu hongin an lu tir ta ni ti chuan teacher le zirlai te chuan sipai zanga rol ven him nan huaya chuan martial soul city lampang su an pan zela general chuan thil diklo a omani ti hrin sipai zongzong te chu adin tir ngal veka ti chuan an chunglama tang chuan lunglian tak tak lo tlain sipai te chu alo denga an thom le leinghor vel te chu hrin vendor le a ho te po an lo chuaka ti chuan martial soul city a kal tur zirlai te ho po chu an boita mup maya ti chuan chinming chu ma hong chun a chan lama a in hliama vatlan phein a junior te ho chuat an lo veng hal thapa chunglam an hoya baibut khunuai nuai mai te chu re in anin mu chiang theita an ma ni lo beitu te chu spirit hall ho khani in an ni na dik tak thupnan
kordum hain an mai an tuam boka an mani lo beitu te hi tangsana thatura local an ni a spy ho chuan an chana boina an to lo nan spy lo bei boitok pol chuan oma ti chuan Soul Master te chuan an tumber strike academy chu an hual ta thapa heti lai hian an in kalpo na zong chu lungkhan an lo dang vek bokani spirit hall ho hian Soul Master an nga hle a tuna an lo tir zinga po hian soul dualo level an omnual ani headmaster flender chuan spirit dualo level pakhat chu apitum hala ti chuan mani boya an boi lai chuan tangsana le a thian de ho chuan soul dualo level pakhat chu an lo bei ve meka spirit hall ho hian an mani zinga mi ni lo mi talented tak an hriat chuan an thlen san hlawin hetiang hian an lo ti to thina an chaka thil an ti thei em awagin langsar taka an mani dongam an om manglova a om chun tang ho tangsana pa ni in apa anga an mel malian alolani an hlo awangin a talented ziate chuan an beng alo thleng vele zel bok den da thatwat chu an tumani ti chuan spirit dualo level chuan zia u chu an pi a lungdeng ritop khopin a hliama ti chuan akatanga thilo chuakin a pangpar heartbroken scarlet khan alo veng zuya grand solen master level somko panga iugua alo langa zia u pangpar ken chu king of flower love sick heartbroken scarlet ani ti hrenghalin tangsana atha main pangpar chu walak atuma tangsana le a thente chuan lo chan halin an godly zu crossbow hang chuan grand solen master level iuguan chu an kap ngala mase grand solen master level chin chu an ni ka le attack chuan omzia anei lo chiang hle ani